tun truma chuan social media a kan man lar heng YouTube, Instagram, WhatsApp, Facebook ti te hi a chanchin tlang pui kan tar lang don ani ama sabera chuan he video kan pho chuana YouTube hi hanbi chiang ta ila YouTube hi February ni som pali sang ni panga khan paypala na thoklui mi pathum Chet Harley, Steve Chen le Jawed Karim ten andinani a abultron na hi atira chuan a ho khop mai online dating site tune in emo hook up ni tura ro manani a thalak le video upload ta mun tra a lo awangin video sharing platform a an thlak ta jok ani a founders te hian video in thon kwal harsa anti wangle thil thleng lar tak tak half time show incident angchi hi video zon mutur a lo wanga he idea hi nei anni a YouTube a video ma saper chu mi at zu ti ani a April ni somni pathum sang ni panga khan adin tu te zinga mi Jawid Karim chuan a upload ta tuna YouTube pa po khan azon olna khan han zong la mi at the zu ti hi imu thenge yang YouTube hi a lotlin ma ema adina tanga kum khat vel chau aliam ti in October sang ni paruk khan Google in US dollar makta duai 1.65 in a lei tammi mai ani atira chuan San Mateo California a pizzeria le Japanese restaurant chunga office tlem te na in bulan trana tuna chuan San Bruno California an hmunpui a omto ani engwangin nge YouTube pi mitam jok ten kan ena kan ngainat em tia kan soi chuan hlawh neih theina ani wang ani YouTube pa hian engtin nge mi fa te hian hlawh an neih thei ti lam hi han thlur bing don le ta ila YouTube kan ti ruala kan ril rualo lang chu chung kotinin kan en tamber hi YouTube ti rual hian kan ril rualo langang nursery rhymes entry chuan nursery rhymes ka YouTube soi rolin kan mit tha lo langanga pasal thathon thu ngai thathin chuan YouTube an soi rolin pasal thathon thu aron langang tiang chuan pathian thu sarmon ngai thathin chuan YouTube ti rolin sarmon kan mit tha alo langein arin om YouTube pa hian lo nei thei dan hetiang hian a oma ama sabera chuan YouTube partner program YPP mangin sumalak lu theya YouTube atanga poisa lak lu monetization hi level pahnia thenani a level 1 a chuan fun folding unlock ti ni a hetai tlin chuan super thanks mangte super chat mangte super stickers te channel membership atangin lo alak thei ani hetiang ni tur hian ni som ko chungin video pathum tal upload angaya subscriber atlem bera zanga neyangaya tin kum khat chungin watch hours kan video kha dar kar sang thum tal an enangaya emo shorts zoka kan kalpui chuan ni som ko chungin million thum talin kan video an enangaya ne level 2 a chuan video ads atanga hlo nei dan hei hi hlo nei na berni in keima ngai po hian YouTube atanga hlo kalak na ani YouTube channel siama I video ads in run atangin poisa kan hlo ani hetiang tur hian atlem bera subscribers sang khatal neyangaya kum khat chungin public watch hours sangli nei tlin angaya source video kan siamero chuan ni som ko chungin million som tal en tu kan nei angaya ni engtin nge YouTube patangin kan hlo chu kan lak chuang YouTube patangin hlo nei tur chuan AdSense account neyangaya hlo inei thei huna Google AdSense account ta ilinkanga heta hian I bank account details da lu angaya ni thilpoi mo mitam tak YouTube channel siam tenan riat lo thin chu address verification hi ani I hlo alo tlin ma devin Google in I address fianan pin ina aron thonanga chu chutlu angai ani YouTube kan soita sa lawmawm mani original content mi ina asiam thei phochuan YouTube pi ejonna tlakling ani a
chuti ruale ro chuan mi taima ve lem lo ngai tuana thar nei lem lo tan chuan mi ina hlo an mu theina YouTube atang hian aponga puin hlo anei thei ngot lo thung ani engpo ni se tun truma chuan YouTube big chuti khan kan du tok le phut anga kan kol reita a Instagram hi tu mu chu nge ti lai hi en le kan tum don ani Instagram shelo hi chu tun chuana hi chuan an om meu to lowanga chuti ruale ro chuan kan nu le pa ta chuan Instagram khoi dan hi han sil viau po ni ila an hun laya omani miau lo awangin an shelo hle ani Instagram hi October ni ruksang ni som khan Kevin Systrom le Mike Krieger ten an hmuchhuaka ama chuan burn BURBN ti mingpu in thil chi sang ti theina turin an duanga ma se thalak in share na photo sharing lai chau khabi in an man na sat em awangin chu vor larin Instagram ti in aming an thak ani Kevin Systrom hi CEO ni in Mike Krieger hi CTO ani thunga burn ti in bulan tran kan ti to kha anua instant camera ti le Telegram thumal la kopin Instagram ti in ming anda ta a instant camera le Telegram la kopa minglo chuak ani chu April sang ni som pahni khan Mark Zuckerberg chuan Facebook tuna Meta platform nei tu pa hian $1 billion khat zetin aleyani kan source ina atarlan dan chuan ni khatna a ringot user mi sing ni sanga zet Instagram hian aneya thani chungin mi makta duai khat in Instagram hi an mang der to ani Instagram atangin lo anei thayem ti hi mitam tak zo na ani Instagram atang hian lo anei thaya chutiang tur ero chuan mithil thiam tak mithuak thatak ni ero chu angai thung Instagram atanga hlo nei dan tlang pui kum sang ni som ni paruk bi ka hantar langila ama sabera chuan Instagram gifts kan te tang hian iril sa thlir tu ten gifts anron thon che tangin poisa I hlo theyani pahni na chuan Instagram subscriptions atangin if followers te ne na thuziak emo video reels lemche kan ti emo kha I mu tira chu thatin poisa choya an endu chuan hlo inei thei pathumna a chuan live bets atangin live in a line in nungzui tu I followers ten bets an lei theya chu creator tan hlo ani brand partnership atangin brand sang te ne atangin sponsorship emo paid partnership inei thei tin atobera chuan Instagram bonus atangin reels le thuziak dangte views a that dana zerin Instagram in bonus apethei bokche ani lo nei thei tura ti nge ngai te kumsom pariat ni angaya professional account creator emo business account ne angaya tin give satan chuan followers zanga tal nei ngain subscribers le live bets tur chuan followers sing khatal nei angai thunga tin Meta platform ina atarlan danin April ni sombi ka Instagram atanga hlo nei tu te hian $1 zaruk som thum pani point panga pakwa an hlo ani tin Instagram atanga hlo nei le thei dan chu kan mi zo milar tenan man tangkai em mi dor emo a mi bungrua emo an fak sakna tangin voi khat faka entiran cheng sanga cheng sang thum cheng sang ni cheng sang khat khatiang khan kha chu example mai ni a asung faiza ta kha chu engpo ani theiani khatianga fak sak khan Instagram atangin a hlo thei bok ani tuna chuan Facebook lampang kantar lang vele thunganga Facebook ki tu te lo din nge ni ti atang kan han ru chho vele don ani Facebook hi February nili sang ni pali khan Harvard University a zirlai pathum Mark Zuckerberg Eduardo Severin le Dustin Moskovich Andrew McCallum le Chris Huxton andin ani adin dan tlang pui hetiang ani atira chuan the facebook.com ti mingpuin Harvard
University zirlai te tan cho man te tura ruang man ani Facebook ma hian Zuckerberg a hian face marks ti website student te mail that dan in pho chuana tur Facebook idea lo chuana pakhat adin to Harvard University trangin Ivy League University danga te an zau zela anua US high school tele khovel mun sang sanga adar ta ani September sang ni paruk alo her chu meu chuan kumsom pathum chunglam email ne piangin Facebook a mingan ziak lut theita a October sang ni som ni pakhat khan Facebook company mangchu Meta platform ti in thak anita a Facebook ki tuna hian khovel puma mi makta doi tam takinan mangrenga Menlo Park California an hmunpui a ani Facebook a hian lo anei theya lo anei thei ti kan hriat rualin mizo tam tak chuan kan bol em ani kha engtin nge Facebook a chuan lo anei thei ti lai hian tar lang le don ta ila ka oki hi lo ring le te mai theya alo ringa alo treng deuh ani chuan ngai thatu da hriat thiam na kan ngen ani Facebook atanga hlo nei thei dan hi kong tam taka oma kum sang ni som ni paruka hian Mizoram creator ta tan hlo lak ol sam dan ta hlo nei thei dan kan soidon ani ama sabera chuan stream ads atangin I video vlog semo I thon thu chiare mo adang te I uploada ads lo langa tanga hlo nei na ani a hei hi hlo atam na berani ads on reels atangin Facebook reels isiama ads alo langa nga view satam dana zerin hlo inayang star satrangin I video n210 star sanron thon che a star pakhati US dollar 0.01 India poisa in poisa somriat velani chu poisa in athleng le thayani subscription I followers te ne na tangin thatin poisa join content front pa I mu tir thaya nung zui tu nangma subscribe tu an omanga yani performance bonus I thalak emo I thuzia ke mo I video I post dana zerin Facebook in thatin bonus apet he bok che ani chuti ruale ro chuan Facebook atanga hlo nei tur hian I Facebook page chu professional mode I on anga yani tin followers dung zui tu mi sanga tal inaya ya watch time ni somruk thani chungin I video te chu minute singruk an enanga yani tin active video I pesa hian video pangatal a nge turani boka tin I video siam te kha nangmak ir om chuak original ani turani mi video I manna mo I chua chon chuan hla le video mangin copyright an lo claim chuan lo inei theidon lovani Mizoram a chuan in stream ads atan eligible country kan ni to awangin hlo alo tlin khom khan I bank account Mizoram a reng I link theya I bank swift code ero hriatangai thung ani Mizoram big tan engtin nge bank swift code chu kan hriat thayang ti hanin hril tumdon ta ila swift code heng hi chu keima ni Facebook account khan athlen turchin kan thlen nuwa apoimo masa ani Mizoram breng rang te hian swift code ran pa an nei vek lova an head office atlang puin Kolkata emo Mumbai a swift code an tro mai thin ani Facebook emo YouTube atanga hlo la chuak tur chuan I bank mingmil atnoya mi te ang hian swift code ka anei mai thayani tarla na poilo tura ngai la kan tarlang top ton ani State Bank of India tan chuan SBI NIN BB 430 ani a HDFC Bank mangte tan chuan HDFC INBB ani a ICICI Bank tan chuan ICICI NBBMX ani a Axis Bank tan chuan AXIS INBB 002 ani a Canara Bank tan chuan CNR BINBBKOL ani Mizoram Rural Bank hian swift code ran pa anei lova atlang puin an sponsor bank SBI swift code an man trom thina
ma se sum tam tham lak don chuan SBI mo private bank ka account nei a thaber ani Swift code versus IFSC Facebook in poisa aron thon hian IFSC code nilovin Swift code aron zo don che a Swift code hi khovel pum international bank in biak po theina ani chu wangin IFSC code ilo chut ringot kha adik lo ani hei kan hriat lo chuan Google AI nena kan bank account SBI Swift code milo shil ti po khan mi zo tong pong kan chu to mai thei ani bank ka azo fia thei boka bank branch strang vokalin foreign atanga poisa don nan Swift code enge kan mangang ti in zo topila min shil thei bokani tikhan YouTube Instagram le Facebook te kan han tar lang ta a kan soi pol pheng phung mai theya thlir tu ta ngai thla galo shom do ni chuan hriat thiam na kan han nge na alo mang tang